Kum 1741 May ni li ah khan kapar thei nihliap tuna kan hman thin ang hi a vawi khatna tan Paris ah zawrh chhuah tan a ni. Kum 1848 India daka hman tur stamp hmasa ber chu tih chhuah tan a ni. Kum 1927 Lemchan lama chawimawina sang bera ngaih Oscar sem chhuaktu Academy for Motion Picture Art and Science chu din tan a ni. Kum 1959 Rimawi lama chawimawina sang bera ngaih Grammy Award chu a vawi khatna tan sem chhuah tan a ni. Kum 1970 Ohio a Vietnam indona duhlova lungawi lohna lantirna tharum thawhna chhuaka mi pali an thi bakah mi pakua an hliam a ni. Kum 1975 Charlie Chaplin hnenah Knighthood nihna hlan a ni. Kum 1979 Margaret Thatcher chu Britain Prime Minister atan thlan tlin a ni a, hmeichhe zinga he hna chelh thei hmasa ber a ni. Kum 2018 Mizorama vawkpul hri, PRRS leh Classic Swine Fever lengah vawk 1029 an thi a, damlo 30 bawr vel an awm bawk a ni. Hemi ni vek hian Mizorama Medical College hmasa ber tur Mizoram Institute of Medical Education and Research, MIMER, chu Medical Council of India in a pawmpui tih puan a ni bawk a ni. Gym-a taksa sawi zawi hah hrep duh lova six pack nei i duh nih chuan Thailand lam pan mai rawh. Thailand khawpui Bangkok-ah khian Masterpiece Hospital a awm a, dulsek phiar mawi tak duh ve si, Gym a kal tha peih bawk si lo te chu plastic surgery hmangin an lo siam sak thei a ni. Six pack nei tur hian thawrim leh taima ka ngai a, insum te pawh a tul hle bawk a ni. Dulkiar laklawh tawh phei chu six pack chu sawi loh, a thepna tur ringawt pawh hian tih fe a ngai thin. Heng peih lo tan hian Masterpiece Hospital hi an awm a, Dula thau chu paihin six pack hi an lo siam sak ta thin a, a tihmawi nan plastic leh silicone phum ang vel kha an ti ngai ve lo bawk a. Khuareiah a mawi duh lo niin he damdawiin a an ceo Rawiwat Maschamadol chuan a sawi a ni. Thatchhe sa tha ni chak hi Thailand ah pawh hian an lo awm ve nual a nih hmel hle. He plastic surgery hi kum li bawr vel an kalpui tawh a, Thla khatah pantu hi 20 atanga 30 bawr vel an nei ziah thin. Hetiang dulsek tura plastic surgery hi abdominal etching an ti a, thil thar erawh a ni lem lo thung. Kum 1990 chhovah khan Texas lama an lo ching tawh a, Rawi Watt hian chu chu zuk zirin an tih dan hi a thlak danglam ta hret a ni awm e. Inzaina hian darkar hnih atanga darkar li bawr vel te a awh a, a nat lo mai bakah a hlauhawm lem lo nia sawi a ni. Ha miah lova dul sek nei hi mi tam zawk duhthusam te pawh ni mai thei. Mahse mi zawng zawngin an neih thei erawh chu a ni lem lo thung a. Dula tihrawl insiam puitling tawh leh a nei tha deuh te ni a ngai thung a ni. He damdawiin pantu za a sawmkua te chu gym-a kal hrat ve tak tak, mahse dul sek nei thei dawn lova inhria te a ni a. Heng mite hian an dula tihrawl an neih that tawh vangin six pack lo siamsak hi a awl bik niin Rawiwat hian a sawi a ni. Masterpiece Hospital leh an plastic surgery hi an model pakhatin a pan a, social media-a a dul a pho chhuah hnuah Thailand lamah chuan a lar tawh hle. He pa pawh hian gym a kal hmangin a dul hi tihsek a lo tum ve tawh thin a ni awm a, mahse a thau a paih hleih theih loh vangin a pan ve ta tawp mai a ni awm e. He model hian plastic surgery lam hi a uar ve hrim hrim. A naupan laia hnap nga ve hmel tak kha a puitlin hnuah chuan a model ruih thei a ni. Ramngaw siam nan hian hun hi a lo ngai rei vak lo, kum 20 ah chuan duhthusam ah chhuah thei a ni. Brazil-a photojournalist lar Sebastia Salgado te nupa hian thing awm mang lohna ram chu kum 20 chhungin ramngaw ah hian an chhuah thei der a ni. Salgado hian kum 1997 velah khan Rwanda-a tualchhung buaina chu thlalakna nen hian a zuk tel ve a, indona rap thlak zia a hmuh chuan thlalak leh tuina hi a nei tawh lova, bansan te pawh a tum hman hial a ni. Hna mumal a nei loh lai hian a nu leh pa te chuan an huan chu enkawl turin an pe a, a nupui Leilia nen hian an enkawl chhunzawm ta a ni. He huan hi acre 1750 bawr vela zau niin Minas Gerais state a awm a ni a, Salgado seilenna hmun a ni. A naupan laia a hriat thin ang erawh chu a ni tawh lova, A hmaa hmun hring mawi tak ni thin kha tunah chuan ram ruak thing pawh to mumal tawh lohna hi a ni a. He rama thing te hi hral atan leh a tul anga hman turin an kit zel a, phun thar leh a awm loh vangin phul hmunah a chang zo ta a, phul chu ran tlatna atan an hmang thin bawk a ni. Kum sangkha zakua sawmkua pariatah phei chuan thlalerah hian a chhuak lo chauh hi ni tawh a, Salgado leh a nupuite chuan ramhnuaia siam leh turin beihpui an thlak ta a ni. Kum 20 chhung hian thing hi nuai hnih leh sing sarih bawr vel an phun hman a. Heng thingte hi phun tawp ni lovin tha taka enkawl zui an ni bawk. An thing phun tam zawk hi chu sorkar leh khawvel ram hrang hranga tlawmngai pawl ten an tum sak a ni nghe nghe a. An rama thing tual to te an phun tlangpui bawk a ni. Kum sawma liam meuh chuan sava chi hrang hrangin chenna atan an rawn hmang tawh bawk a ni. Ramhnuai siam leh man erawh hi chu a to khawp mai. Kum 20 chhung hian dollar nuai khat leh sing sarih bawr vel an hmang a. Sum tuak nan hian Salgado hian a camera man to te pawh lilamin a hralh chiam bawk a ni. Thing an phun tan atanga kum 20 a ral meuhah chuan helai hmun ram ruak mai mai ni thin kha hmun hring mawi tak ram ngaw nuam takah an chhuah der tawh bawk a. An nupa hian ram ngaw siam thar leh kawngah hian kan la tlai lo tih an lan tir a ni. Mexico-ah khuan Edgardo Zuniga a awm a, kum nga chuang chu an ram dung leh vang fangin ui chuang tlai lak khawm hna a lo thawk tawh. Edgardo hian Mexico-a ui chuang tlai leh damlo te puih hi a hna tur a ngai a. Kum 2013ah khan Jalisco-a a chena inchhuahsanin an ram dung leh vang chu ui tanpui ngai te tanpui tur zawngin a fang kual ta a ni. Kum nga chuang chhung hian Mexico-a state 14 te a tlawh a, ui hi zali chuang la khawmin damlo te chu a enkawl thin bawk a. An that hnuah Adoption Center lamah a dah lut leh ta thin a ni. Adoption Center lamin an duh loh te leh la dam chiang vak lo te chu a zinnaah hian a hruai kual zel bawk a. Heng ui te hian ui chuang tlai lak khawm kawngah an pui ve thin bawk a ni. Edgardo chuan chaw leh damdawi ka nei loh pawhin hmangaihna leh lainatna nen ka enkawl thin a, ran hi chuan chu chu an mamawh hmasak ber a ni, a ti. Mexico ram hi thir sakawr ke thum nei chiin a suar tluan thin a, ui bakah hian damdawi leh chaw te a keng tel a, in pawh nei mumal lovin ran tan hian a inpe pum hlum tawp mai a ni. Heng uite hi hmangaihna avanga tanpui thin ka ni a, enkawl vek chu duh thin mai ila, ka khawsak danah hian nun nuam an hmang dawn chuang lova, nun nuam zawk zawnsak hi an tan a that avangin Adoption Centre lamah hian ka dah leh ta thin a ni, tiin a hna hi a sawi fiah a ni. Ui hi hmangaihna leh rinawmna ngah tak an ni a, mihringte hian an ze tha lai avang hian pek let tur kan nei ve a ni, a ti bawk a ni. New Zealand-a thinga biakin an siam hi a mawi danglam khawp mai. He biakin hi Oho pawh khua awm a ni a, mi za bawr vel lehna tura sak niin thir hmangin a ruhrel an siam a, chu chu thim leh hnim hring hmangin an chei mawi ta a ni. A satu hi Barry Cox a ni a, thingphun sawn hmanga eizawng thin niin an inhnunga ram a khar thum bawr vel a zauvah biakin hi sain a thiam thil hi a rawn lantir ta a ni. Biakin structure-ah hian thir leh dar te an hmang a, chu chu hnim zam chi bomb khah tir leh vek ka ni a, thing pawh awmze nei takin a pawnah hian an phun zel bawk a ni. Inkhawmna tan hian an hmang chiah lova, amaherawh chu eng sakhaw tan pawha hmuhnawm han tih tur chi a ni hrim hrim thung a ni. A tirah chuan Barry hian mawi tak leh rang taka huan siam dan entirna atana hman a tum a, Biakin siam hi a remchang zawk a hriain chutiang chuan a kalpui ta a ni. He biakin hi inneih thlalakna atan te an hmang nasa hle a. Khawvel hmun hrang hrang atangin he biakin tlawh tur ringawt hian he khua hi an pan khawm thin a ni. He Kenya pa hian ni ruk chhungin kawng kilometre hnih a sial tlang hman. Kaganda khua hi Kenya khawpui Nairobi atanga kilometre 80 bawr vel leka awm Thingtlang khua a ni a, khawpui hnaih viau e ti lo hian an kawng awm danin a zir lova, thil lei tur ringawt pawhin thui fe an kal thin a ngai a ni. Kawng dang sial sak tur hian sorkarah ngenna an lo thlen tawh thin a, awmzia phei chu a awm lem chuang lo thung. Thil lei tura kilometre li bawr vel kal ziah a ngai thin ning bawk si. Sorkar ngawi tlat bawk si chuan Nicholas Muchami-a hi a cho chhuak ta a, ni ruk lekah kawng hi a sial tlang der a ni. Nicholas hian zan lamah guard hna a thawk thin a, chhun lamah chuan a tul ang thawkin a inhlawh thin a ni. Khawpui kalpawhna atana kawng shortcut zawk lai tur hian bawngtuthlawh, suahdur leh lungral te nen a thawk chhuak a, zing dar sarih atang a hna hi tanin dar nga thleng te a thawk thin a. Ni ruk a ral meuh chuan kawng hi kilometre hnia thui a lai der tawh a, lirthei lian vak lo tan kaltlang theihna khawpa zau a ni bawk a ni. A hnathawh vang hian he khua mite chuan khawpuia kal tura kilometre li bawr vel an hmang thin kha tunah chuan a zat ve bawr vel chauh an hman a ngai tawh a ni. Kawng hi han thual that a, han siam rual rem deuh te erawh a la ngai thung a. Heti chung hian he khua zirlaite chuan an chhawr tangkaiin hun leh tha an sen tam zawk chu an hum theih phah bawk a ni. Ni ruk chhung hian puitu tumah a nei lova, Kenya hi chuan hetianga tlawmngaia hnathawh hi an hrethiam vak lo. Nicholas pawh hi hlawhfa an chhawr angah an ngai fur a, a laih laia he kawnga rawn kal te chuan tu chhawr che nge tih te hi an rawn zawt fo mai a ni awm e.